Faith Production Media YouTube channel thirtute Lal Isua Krista hmingin chibai ka buk leh vek che u. Kan channel te min lo ngaihhlut sak thin a, min lo theh darh sak a, tin comment te in lo pe thin a, in chungah kan lawm em em a. Chutih rualin thenkhat chuan video kan en chhuak ngai lo deuh niin a lang a, chuvang chuan video hi lo en chhuak ula a tir atanga tawp thlengin in lo en chhuak ang a, tichuan in ngaihdan te comment lamah in rawn hnutchhiah dawn nia. Engpawh ni sela kan channel atang hian sakawlh chauh ni lo. Tunlai thil thleng chauh pawh ni lo, Pathian thu zir ho na hrang hrang te, leh Bible thu Isua hmangaihna te, thil hrang hrang te testimony te kan dah teuh mai a. Thenkhatin sakawlh chauh kan sawi emaw kan lo ti niin a lang a. Chuvang chuan kan channel ah hian video hrang hrang kar tin kan rawn dah thin a. Chung te chu lo hai chhuak a lo en ve turin kan han sawm leh bawk che ni e. Engpawh ni sela, America President khu sakawlh tiin Bible hian a sawi ngai reng reng lo a. Mi thenkhat ten America President apiang khu sakawlh ah in puh a, sakawlh in ti zel a tiin in sawi thin a. Keini hian emaw Bible hian emaw America President khu sakawlh tiin a sawi ngai reng reng lo va. Thupuan bung 13 hian sakawlh pahnih chanchin min hrilh a. Sakawlh pakhatna chu tuna Rom Kohhran kan tih Papacy, Pope rorelna tak mai hi sakawlh pakhatna chu a ni a. Sakawlh pahnihna tia thupuan bung 13 in min hrilh ve leh chu khu America ram ropui tak mai khu sakawlh pahnihna la ni dawn tih min hrilh ve thung a ni. Chuvang chuan an President te khu sakawlh tiin kan sawi ngai lo va, Obama a ni emaw, Biden a ni emaw, Trump a ni emaw, tumah hi kan Bible in emaw keini hian emaw sakawlh tiin kan sawi ngai reng reng lo va ni. Khu ram USA kan tih, Kristian zalenna ram, Kristian te thlavang hauhtu ram ropui ber mai America khu nunnem leh zaidam takin lang mah sela, Dragon tawngin a tawng dawn tih Bible in min lo hrilh a. Chuvang chuan khu ram USA khu sakawlh pahnihna ni turin Pathian mite a rawn la ti duh dah leh dawn tih min lo hrilh lawk sa thung a ni kan Bible hian. Tuna thil thlen dan en khu chuan thil ti thei ni pawhin a lang lova. America te ang ram ropui thil ti thei si, hausa bawk si, Kristian a thlavang hautu ni bawk si, engtin nge maw Kristian te an tih duh tah duh ang le tih te pawh kan lo ngaihtuah mai thei a. Amaherawh chu Kristian a ti duh tah kan tih hian thupuan bung 13 kan chhiar chuan Pathian thupek awihtu te a ni tih duh tah tur chu ni. Kan Bible hian sakawlh chiang takin min hrilhfiah dan chu Pathian mite ti duh dahtu kan tih hian Pathian thupek Bible zirtir dan anga awm apiang te hian tih duh dahna an tuar thin a ni. Thuthlung hlui hun lai kan tih zawng zawngah pawh Pathian thupek leh thu tak kengtu Israel te khan tih duh dahna leh beihna nasa tak an tawk a. Pentecost ni thlarau thianghlim lo thlen atang khan chanchin tha chu hrilh darin a lo awm a. Kohhran hmasa kan tih zawng zawng te pawh kha Pathian thu anga kal te an nih vang khan tih duh dan a na men lo, an hmachhawn vek a ni. Chutiang chiahin Rom Kohhran khan Protestant ho a tih duh dan a ber pawh kha Protestant ho khan Bible anga thu an sawi vang leh Bible anga kal an duh tlat avang khan tih duh dana kha an tuar ta reng bawk a ni. Chuvang chuan khu ram America khuan Kristian te ti duh dah dawn tia kan sawina a sawi tum chu Bible sawi anga awm te, Pathian thupek anga awm te ti duh dah turin America khuan dan a siam dawn tlat thung si a ni. A awmzia berah chuan Kristian ni anga inchhal si, Isua zuitu ni si lo kan tam hle tih hi a chiang a. America ramah pawh Kristian ti anga inchhal, Kristian nia inchhal si, Pathian thupek anga awm lo ten, Pathian thupek anga awm te ti duh dah turin hma na dawn a ni. Chu thil chu hun thim hun lai khan a lo thleng tawh a. Dark Ages kan tih, Rom Kohhranina thuneihna neih vang lai khan, Rom Kohhran khan Kristian a inchhal si khan, Isua zuitu nia inngai si khan, Pathian thupek anga awm Protestant ho kan tih Presbyterian Kohhran dintu John Calvin te, Methodist Kohhran dintu John Wesley te, Jerome-a te, Zwingli te, Knox-a te, Martin Luther te, khang te khan nasa takin Rom Kohhran, Krista Kohhrana inchhal si khan a lo ti duh dah a, mi mak ta duai tel kha a lo ti hlum bawk a ni. Chu tak mai chu a ni, tuna kan hma lo thleng leh tur chu ni. Kristian tia inchhal si, Isua zuitu ni si lo, a thupek te vawngtu ni si lo ten, a thupek vawngtu te ti duh dahna thlipui a rawn tleh nawn leh dawn tih thupuan bung 13 hian chiang takin min hrilh a ni. Engpawh ni sela khu ram USA khu chutiang dinhmunah chuan a ding leh dawn a, ram ropui thil ti thei ber leh hausa ber, sipai chakna pawh nei tha ber khu ram khuan Pathian thupek zawmtute ti duh dah turin hma a rawn la dawn a. Khawvel sawrkar tinin chu chuan zui mai dawn tih thubuan bung 13 hian min hrilh a. A zui duh lo apiangte chu tihlum theihna pawh nei dawn a. Tin, economy, sum leh pai, lei leh hralh hmangin a thunun fai vek dawn a ni tih te pawh min lo hrilh sa vek a ni. Engpawh ni sela, chungte chu Bible-in min lo hrilh lawk ang chu tuna Trump-a sorkar kan tih 2.0 ah hian an sorkar in relbawl dan te ngun deuha han en a han ngaihthlak hian thil mak tak tak a thleng teuh mai a. Kristian sorkar anga inchhal si, an hmalak dan nen thil tih duh dan tam takah hi chuan a Kristian lo em em thung si a. Heng te hi mithiam te leh thil chi mite ngaih that lohna tam tak a awm ve mek bawk a ni tih te pawh kan haiin ka ring lo va. Kan video hnuhnung lamah khan kha lampang kha kan rawn sawi nual tawh vangin tun tumah hi chuan kha lampang kha kan luhchilh dawn lo va. Tun tum bikah chuan sakawlh pakhatna chanchin tuna thil thleng te nen hrilhlawkna mit atangin kan thlir ho leh dawn a ni. Engpawh ni sela tunah hian Pope Francis-a hi kum 88 mi a ni tawh a. Tunah hian natna khirh tak tuarin damdawiin a awm mek a ni. News thenkhatin an tarlan dan phei chuan Pope thar thlang turin tunah hian Vatican chu a inbuatsaih mek a ni tih te pawh kan lo chhiar theuhin ka ring. Mi tam tak chuan Pope Francis-a hi Pope hnuhnung ber, the last Pope, ni turin an ring a. Ama hun lai ngei hian tawpna a lo thleng dawn tiin ring tam tak an awm bawk a ni. Chung ho chuan an ṭan chhan atan chuan a ni ngei hi ni e, thupuan bung 17 chang sawmin sakawlh pariatna tih chu Vatican-in independence a hmuh aṭang khan Pope pariatna chiah a lo ni a. Chuvang chuan amah hi Pope hnuhnung ber chu ni e, ama hun lai ngei hian tawpna kan thleng dawn an ti a. Anmahni Rom Kohhran te ngei chuan tunah hian Saint Malachy an ti a. Chumi chuan Pope lo kal chho zel tur leh Pope hnuhnung ber tur hrilh lawkna in a lo sawi a. Chulaiah chuan tuna Pope Francis-a hi Pope 112 na chiah chiah a ni a. Chu chu a ni hi Pope hnuhnung ber tur a ni e tiin a lo hrilh lawk e an ti a ni. Eng pawh ni sela, tuna Pope Francis-a hi Pope hnuhnung ber tur a ni ngem ni lo em tih erawh chu tuman kan hre lo va. Tin, Malachi-a sawi lawk pawh chu lo thleng dik ngei ngem, Pope hnuhnung ber tur chu ni ngem tih tumah pawn kan hre lo a ni. February 28 kum 2013 khan Khati hun laia Pope dinhmun duah mektu Pope Benedict the XVI-a khan Pope atangin a inhnuhdawh thu a puang thut mai a. Khawvel khan mak an ti em em mai a, news tinreng kha a luah khat a, a chhan chu kum 1000 chhung Pope tang lai inhnukdawk leh awm chhun a ni. Tichuan, a hnu thla khat, March ni 12, 2013 khan Pope thar atan Pope Francis I-a hi thlan tlin a lo awm a. A ni a hming dik tak chu Jorge Mario Bergoglio a ni a, Argentina mi a ni. European mi ni lo, Pope atana thlan hmasak ber a ni a, South American lampang chhuak. Tin, Jesuit mi Pope atana thlan hmasak ber a ni bawk a. Tin, chu mai ni lovin Francis tih hming hmang hmasa bertu a lo ni bawk a ni. Francis tih hming a thlan chhan hi Assisi khuaah tun hma khan Puithiam Francis-a, Mi retheite hmangaihtu leh khawngaihtu, inpum khat a ngainatu, thing leh maute nungchate humhalh duhtu puithiam fel tak mai a lo awm tawh thin a. Chumi hming chu a chhawm ta, tichuan Francis I tih an vuah ta a ni. Pope a thlantlin an nih hian Pope lo ni tawh te zing atangin an hming duh ber kha an chhawm thin a. Entir nan a rawn thlak chiah Pope Benedict-a khan Benedict tih a thlan khan Pope Benedict 16na a inti a chhan chu Benedict tih hming hmangtu 16na tihna a ni. Pope Francis-a chuan tuman an la hman ngai loh Francis tih a rawn hmang nalh bawk a ni. Heng te hi thil chhinchhiah tlak deuh mai a ni a. Tin, chu bakah Pope a rawn nih hnu hian amah hi min ngaitlawm chu Francis tih hming tih hming a put ang chiahin midang hmangaihna te, midang khawngaihna te nei nasa em em a. Tin, a khawsak phung pawh a ti hniam em em a, Pope dangte mi thenkhat chapo tak leh intivei taka an awm thin tehlul nen, ani erawh hi chu birtheite hmangaih a, tin, eng sakhua pawh, eng kohhran pawh a en dan a hrang lo va, ngainat hlawh em em mai a. Chung vangte pawh chu ni ang, People's Pope an ti hial a, Catholic mi chauh ni lo, mi zawng zawng te tan Pope ni a tling a ni, an ti a ni. Tin, kesil rawngbawlna kan tih, Lal Isua'n zanriah hnung zirtirte kilpui ṭuma an ke sil sak ang inngaihtlawmna ang kha Pope Francis-a hian a rawn kalpui bawk a. Mi ke sil ṭhina ke sil sak te hi zel tang te, Pathian awm ring lo te, tin milem bia kan tih te, Muslim kan tih te zinga mi an ni nawk a, a sil sak mai ni lovin a fawh sak hial thei a ni. A inngaihtlawmna thuk lutuk hian mi thinlung a hneh em em mai a. Times Magazine chuan kum 2013 khan Person of the Year, khawvel pumpuia mi ropui ber kum 2013 atan a thlang hial a ni. Chutiang chuan he Pope Francis-a hian hnuhma hnuchhia ropui tak tak a nei a. Tin, a thuchhuah leh a thuziah te, a thusawi reng reng hi khawvel hian a ngaithla a ni. A ngaithla a ni ringawt lo, a zawm lutuk. Kum 2015 khan Pope Francis-a hian thuchhuah a nei a, chu chu May ni 24, 2015 khan a rawn nei a. He Laudato Si hian a tum chu ramngaw humhalh a ni ber mai a, kan environment humhalh a ni. Sik leh sa danglam chak lutuk hian khawvelah chhiatna leh buaina manganna a thlen nasa lutuk a, Khawvel pumpui hi kan ṭan rual phawt chuan he kan khawvel hi kan chhan chhuak leh thei ang a, khawvel kan ti dam leh thei ang. Chuvang chuan thing leh mau te, nungcha te, lui dung te hi humhalh thar leng u, kan environment hi i ngaihsak thar leng u, tiin thuchhuah rawn nei a ni ber a. Khawvel chuan he a thuchhuah hi an ngaihven rem rem khawp a. UN-ah te thu sawi a, UN chuan Pope thusawi dung zuiin inkhawmpui lian a ko va Paris, France khawpuiah. Tah chuan Paris Agreement kan tih, tuna environment humhalhna tur atana khawvel sorkar tangrualin thuthlung an ziah ho hi a lo thleng ta a ni. Tuna Paris Act kan tih hi. Chutiang khawp chuan Pope thuchhuah hi khawvel hian a ngai pawimawh a, sorkar tin hian an ngai thu tak em em thin a ni. Tuna Donald Trump-a a Trump hmasa zawk ah khan Pope Francis-a nen hian ngaihdan inang lo deuh mai an nei a, chu chu Pope Francis-a hi chuan raltlan ngaih pawimawh te, inpumkhatna tha zawk neih te, khawvel hi lungrual takin i kal za dial dial ila, hnam bik leh ti bik awm lovin i inpumkhat tlang ang u tih hi a au hla a nia. Mahse, Trump-a rawn President tum khan kha ngaihdanah khan rawn duh lo khawp mai a, Mexico nen a inrihna ah bang sangpui mai hung chhuak turin thupek a chhuah ta mai a. Khatah khan Pope Francis-a nen khan thu leh hlaiin a indo nasa, an inbei nasa a ni. An an ngaihdan kha a inang lo hle mai a. Donald Trump the President a rawn nih khan Vatican hi a tlawh lo mai anga tiin mithiam tam tak chuan ngaihdan an nei a, a chhan chu an ngaihdan a inmil lo vang khan. Amaherawhchu May ni 24, 2017 khan Donald Trump-a hian Vatican-ah Pope a han hmu ta. An inkar boruak pawh a alh zui ta lo a, tichuan boruak kha a lo dai chhunzawm ta a ni. US sorkar khuan tihdan phung nghet deuh mai an nei a, chu chu US President thlan thar te hian Vatican hi an lo han tlawh ngei ngei, Pope chenna hi an lo han hmu ngei ngei a. John F. Kennedy a hun lai atang daih tawh intan kha a lo ni a. John F. Kennedy kha Roman Catholic mi a ni a, tichuan US President tana thlan tlin a nih khan a nih hnu rei lo te ah khan Vatican ah han kalin Pope han hmu ta a. Hemi atang hian US President thlan thar apiang te hian tihdan phungah nghet taka an neih chu Vatican ah Pope han hmuh a ni ta ziah mai a. Tichuan chu chu khel lovin an ti ta ziah mai a ni. He thil hi Church history kan tih ko khan hun hma lampang hrechiang tan chuan thil mak ang reng deuh mai a awm a, a chhan chu America khu Protestant rama inchhal an ni a. Europe ah hun thim hun lai kan tih Dark Ages hun lai khan Pope in nasa takin a thuang a awm ve duh lo Protestant ho kha ti duh dan a that thin a. America khawmualpui khu Christopher Columbus an a hmu chhuak ta. Chumi hnuah Europe atangin Pope tih duh dahna atanga tlan chhe ho in America ram an pan thla ta. Chuvang chu khu ram America kan tih khu Protestant ram a lo ni ta. Catholic duh lo ram a lo ni ta anih chu. Tichuan hun rei tak kha an inpalai tawn lova, an inbe tha lova. America phei chuan Vatican zawm hi a tum ngai lo va ni. Amaherawhchu hun a lo inher chho va, tunah phei chuan America rama an rorel khawl kan tih US Congress a an MP tam zawk khu Catholic mi a lo ni ta. Chu mai ni lovin Supreme Court Judge pakaw zinga paruk lai mai khu Catholic mi an ni ta bawk a ni. Tun tuma Trump-a sorkara Cabinet Minister tam zawk phei chu Catholic mi an ni a, thenkhat phei chuan Catholic Cabinet an ti hial a ni. Chutiang khawp chuan he Catholic nen a inzawm nai a thuk em em mai a. Catholic ten nasa takin America ramah khuan hna an thawk a, America ram thatna turin theihtawp an chhuah a ni tih kha a chiang a, an lut thuk tulh tulh a. Tun hma Church history te nen han en phei hi chuan thil thleng thei lo leh thil thleng tura ngaih pawh ni lo hi a lo thleng tak tak a nih hi. Chu chu thupuan bung 13 hian min lo hrilh chu ni hrim hrim a. Thupuan bung 13 hian sakawlh hmasa zawk hliam a lo awm kum 1998 khan a thuneihna kha laksakin a awm a, he Roman Catholic Kohhran hi Pope thuneihna kha Napoleon-a General Barthier khan a laksak a. Mahse kum 1929 khan Independence a lo ni leh a, chu hliam a lo awm lo dam leh a, chu a thuneihna a rawn nei let leh lai mek a chu America hian nasa takin a rawn chawm lian dawn a. Khawvel sorkar zawng zawng te Pope chibai buk turin a rawn la ti dawn a ni tih hi thupuan bung 13 in lo hrilh sa vek a ni. Chu chu a ngaihnawm em em mai a, he helai thu hi thil lo thleng tur a nia, thil lo thleng tura kha chiang takin kan Bible hi min lo hrilh a nih chu. Chu chu tunlai thil inmung chhoh dan chu a ni a, engpawh ni sela Pope Francis-a chanchinah khan let leh ta ila, Pope Francis-a hi Pope awm tawh zawng zawnga a danglam lawt lak kan tih kha Pope John Paul the Second kha. Pope awm tawh zawng zawnga huhang nei leh Sorkar pawna an zah leh miten an ngainat rawn an ti a, mahse kha Pope John Paul II-a kha a rawn khum nalh mai a ni Pope Francis-a hian. He Pope Francis-a hmalakna reng reng hian Catholic chhung an kohhran chhung boruak pawh a ti danglam hneh hle mai a. Chumi chianna chu Pope Benedict XVI-a kha engvanga bang nge tih tuman an hre tak tak lo va. Tlang ngaihdan tlanglawnah chuan a upa tawh a, a chak vak tawh lo va, chung vang te pawh chu niang an ti a, tin amah kha mi han ni pung pung chi leh mi viak tha kha a ni viau lo va. Chuvang chuan khati hun lai khan an kohhran chhungah buaina lian deuh pahnih an nei a, pakhatna chu puithiam ten naupang khuaikhem an ching tih case kha lian hle mai a, naupang khuaikhem boruak khan Catholic chhungkua kha a luah hneh em em mai a ni. Tin a pahnihna chu an sum leh pai chet velna ah eirukna leh sum dik lo a tam tih kha a ni a, chu chu Vatican Bank te pawh kha buaina an tawk e tih te kha a ni chho hial a. Chu mi chu mi siam tha tur chuan mi chak tak a ngai a ni. Chuvang chuan he Benedict-a a lo in hnuh dawh hnu khan Pope Francis-an an thlan hnu khan Catholic chhung boruaka siam that hna a rawn thawk ta. Khawvel hian tunah hian chhan chhuaktu leh Khawvel chhan him theitu ni hian an hmu ta thup reng bawk a ni. Engpawh ni sela, Pope dinhmun hi dinhmun sang tak mai a ni a. Dinhmun zawhawm a nih rualin dinhmun harsa tak leh thlanawm loh a nihna lai chen te pawh a awm ve tho va. Tin, chutih rual chuan thuneihna sang tak nei an lo nih thin avang hian mihring chu thuneih chak an lo ni a. He Pope dinhmun luah tum hian tun hma hun liam ta tang daih tawh khan mi tam tak hi an lo inbei ve viau tawh a, politics tuinu te pawh an lo intheh ve nasa a ni. Tun hnaia movie chhuak thar The Conclave tih te kan en phei chuan chiang takin a rawn chang chhuak hang movie ah te khan. Rom Kohhran inzirtirna hi zirtirna ngial nghet zet mai a ni a. Tradition an tia an thu inrochuna hian ngai pawimawh em em mai a ni. Tun thlengin Vatican chuan Latin tawng an la hmang a, tun hmaa an tawng hman ang tho kha an la hmang ngar ngar a. An file dah khawl dan te, an thil han tih vel dan reng reng pawh hi tun hma an tih dan kha an la chhawm ngar ngar mai a ni. Martin Luther ten Kohhran kal dan phung siam that tuma an han beih pawh khan a kal dan nghet tak khan a kal ngat ngat a ni. Amaherawh chu tuna Pope Francis-a hetia a rawn pawp hnu hian Rom Kohhran hian a kal dan phung hi engemaw chenah hian a ti danglam ta emaw ni chu aw tih tur te pawh a awm nuk mai a. Tin, chu mai ni lovin, tunlai khawvelin a buaipui em em, Kristian khawvel phei chuan a do ti teh ang, same sex kan tih nei inang inkawp thlawpna ang chi te hi a rawn support em em mai a. LGBTQ kan tih ang chi te tan hian kohhranah kawng a rawn hawng a, zalenna kawl a rawn ti eng a, amah ngei pawn a support thu leh anmahni tan hian hun tha zawk pek a tul thu te pawh a sawi nasa em em mai a ni. Chuvang chuan tuna Pope Francis-a kal dan phung te, a thil ruahman dan te hi a dangdai em avang hian khawvel hian a ngaihven a ni. Saint Malachi-ana lo sawi lawk ang deuhin Pope 112-na Pope hnuhnung ber tur, last Pope, a nih mai ringtu an tam em em a. Chutih rualin thupuan bung 70-na a sawi sakawlh pariatna Amah hi the last pope tur chu nia, ama hunah hian tawpna lo thleng dawn ti pawl ten an tan chhan hi tun tum chu kan han bih nawn leh dawn a. He thupuan bung 70 hian eng nge sawi tum, eng thil nge min hrilh a tum, tunge sakawlh pariatna chu ni ta, eng thil nge ni dawn ta tih lai te hi tun tuma kan zir tur pawimawh deuh mai chu a ni a. Chuvang chuan lo ngaithla a, a tawp thleng a lo en turin ka han sawm nawn leh che a ni e. Engpawh ni sela, thupuan bung 30 ina a sawi hi thupuan bung 70 hian a aia thuk hlekin min hrilh ve leh a ni. Thupuan bung 30 chuan sakawlh pakhatna chu sawrkarna atanga rawn chhuak chho a nih thu chiang takin min hrilh a. Sawrkar boruak atangin min thlirpui a, thupuan bung 70 ve thung chuan chu thupuan bung 30 ina sakawlh a sawi chu a ai thuk zawkin a chhungril min luhchilhpui thung a, sakhuana kohhran a nih zia chiang takin min hrilh nawn ve leh thung a ni. Chumi ina sawi tum chu thupuan bung 30 ina sawi kha thupuan bung 70 in a belchhah a nih chu. Thupuan bung 70 kan chhiar chuan tihian kan hmu a. Tichuan ani chuan thlarauin thlalera mi kalpui a, Pathian sawichhiatna hminga khat, lu sarih leh ki sawm nei sakawlh sen tak chunga chuang hmeichhia ka hmu a. Chu hmeichhia chuan puan sen duk leh sen lar a sin a. Rangkachak leh lungman tam leh tuikep lungin a inchei a. Rangkachak no thil tenawm a mi ngaihchinna thil bawlhhlawh a khat a keng a. A chalah chuan thuruk Babulon khaw ropui, leinawt zuarte leh thil tenawmte nu tia hming ziak a awm a. Tin, chu hmeichhia chu mi thianghlimte thisen leh Isua martar ho thisena ruiin ka hmu a. Ka hmuh ve leh mak ka ti em em a, tiin min hrilh a ni. He thupuan bung 70 hian min hrilh tak a chu. Chu thupuan bung 33 ina sakawlh hmasa zawk a tih sawrkarna hmanga rawn chhuak chho ropui taka kha sakhuana a nih zia kha min hrilh a ni. Chu chu he thupuan bung 70 hian min hrilh a chu he Rom kohhran tak mai hi fih em em maiin min hrilh ta a ni. Thupuan bung 30 kan chhiar chuan Rom kohhran tiin a sawi lova, sakawlh tiin he Pope rorelna tak maia kha fiah takin min hrilh thung a. Sorkar atanga thu neih dan te, sorkar hmanga thil control dan tur te leh hliama lo awm dan thleng khan thupuan bung 13 chuan min hrilh a ni. Mahse thupuan bung 70 ve thung chuan chu sakawlha chu kohhran a nih dan te, chu kohhran hmanga sorkar a control dan zawng zawnga kha min hrilh ve ta thung a ni. Chumi tichiang tur chuan thupuan bung 70 a a chang tawp ber chang 70 in, Tin, i hmeichhe hmuh kha khaw ropui lei lalte chunga roreltu chu a ni, tiin min hrilh sa a ni. Kan Bible lian hmeichhia hi entirna atan a hmang a nih chuan Kohhran sawina zel a ni. Chuvang chuan thupuan bung 12 hian hmeichhia ni nge inthuam min hrilh a, chu chu Kohhran dik zirtirna a ni a. Thupuan bung 70 ve thung chuan Kohhran dik lo nawh chi zuar Kohhran chanchin min hrilh ve thung a ni. Chuvang chuan thupuan bung 70 hian a rawn sawi tum ber chu leia lalte chunga thuneitu leh roreltu Rom Kohhran chanchin min hrilh a, an ni ngei em tih khan en chho zel dawn a ni. Pope Leo the Twelfth a hun lai khan pawisa thir a siam tir a, chu pawisa thirah chuan ama lem a chhut kai tir a, a lehlamah chuan hmeichhia in rangkachak no a keng a, Khawvela thut lai lem hi dah bawk a ni. Chulai chuan thuziak Sedet Super Universum tiin ziak a, chu chu khawvel zawng zawng chunga thuneitu kan ni tih kha an lo ziak bawk a ni. Hei hian a entir chu tuna thupuan bung 70 hian chiang deuh min hrilh chu khawvel zawng zawng chunga roreltu thuneitu kan ni tih hi anmahni pawhin an inpha lo a, an inpawm a ni. Pathian sawichhiatna hming a khat, a ti a. Pathian sawichhe hi nge awmzia? Pathian sawichhe chu Pathian tlukpuia indahna, Pathian anga indahna tak mai Pathian sawichhiatna chu a ni a. Tin, sual ngaidam theitua inchhalna tak mai hi Pathian sawichhiatna chu a ni. Lal Isua pawh kha sualte ngaidam theia a insawina chiah kha Farisaite leh lehkha ziaktute khan Pathian sawichhe niin an puh zel a nih kha. Chuvang chuan Pathian anga indahna leh sualte ngaidam theitua inchhalna tak mai hi Pathian sawichhiatna chu a ni. Rom Kohhran chuan, Khawvelah hian Pathian aiawhtu kan ni, tiin an lo sawi a. Tin, kan thuneihna hian sual ngaidam theihna pawh a nei, tiin an lo sawi bawk a. Tin, lei leh van pumpuia thil siam zingah hian sualte ngaidama meidil atanga chhanchhuak theitu mi pakhat chiah awm, chu chu Roman Catholic puithiam hi a ni, tiin an lo sawi bawk a ni. Chuvang chuan anmahni ngei hian chiang taka an sawi chu sualte ngaidam theitu an nihzia an sawi a, Pathian aiawhtu an nihzia an insawi lang bawk a ni. Hei baka Pathian sawi chhiatna awm chuang lo a ni. Puan sen duk leh sen lar a sin, a ti a. Enge puan sen duk leh sen lar a sin em? Enge hi hian a entir? Luka bung 60 chang 19 ah Tin, mi hausa tu emaw a awm a, puan sen duk leh puan zai sin tak a sin a, nitin nuamsa takin a awm thin, a ti a ni. Sen duk chuan a entir chu intih ropuina chapona a ni a. Isaia bung khat chang 18 kan chhiar leh chuan, Lalpa chuan hawh teh u, i ngaihtuah tlang teng u, in sualte chu sen lar angin awm tawh mah sela, vur angin a var ang, sen duk angin sen tawh mah sela, beram hmul angin a awm ang, a ti a ni. Sen larin a entir chu sualna a entir a, chu sen duk chapona, bawlhhlawhna, Pathian thupek pawm lohna, sualna vawrh tawp a entir a ni. Tuna Rom Kohhran puithiam, an Cardinal te, an Bishop kan tih te, puan sen lar leh sen duk hi inthuam nan an lo hmang a ni. Anmahni thuziakah ngei pawh chiang takin kan hmu a ni. Tin, rangkachak no a keng, a ti a. Tah chuan chu rangkachak noah chuan mi thianghlimte thisen a inrui tih a hmu bawk a ni. Chu rangkachak noah chuan uai mite hrai ruihna a awm, a ti a. Rom Kohhran hian khawvel mi zawng zawng hi a fan chhuak hneh em em mai a. Chuvang chuan Pathian sawichhiatna a nih bakah chu a rangkachak no hmang chuan midangte hrai rui a ni. Wine tih chu Bible kan en chuan wine tih hian a sawi tum chu thurin zirtirna kan tih, Pathian thu zirtirna hi a ni a. Chuvang chuan he rangkachak wine hian a entir chu a zirtirna dik lo in mi a bum a ni, a ti a ni. Zirtirna dik lo hmangin mi dang hi a hrai rui nasa em em a. Tunah pawh a zirtirna dik lo hmangin Tuna kohhran tam zawk te hi tuna Rom kohhran zirtirna ruia awm deuh vek kan ni zawk a ni. Tin, bung dang kan en kha chuan martar te chuan a inrui a ti a. He hmeichhia hian Rom kohhran hian hun thim hun lai kan ti Dark Ages hun lai khan mi thianghlim tam tak Pathian thupek awitute Bible ang chauha nun duh leh nung te kha mak ta duai tel a lo ti hlum bawk a ni. Tin, kha hmeichhe rawn chhuah chhohna thutna hmun kha tui hmun a ni tih min hrilh a. Chu chuan tinge kan hmuh kha? Thupuan bung 70 chang khat chang hnih ah, tin van tirko pasarih, berbu pasarih kengte zinga pakhat chuan mi bia a, Hawh teh, tui tam taka thu hnawh chu zuar ropui tak hremna chu ka entir ang che. Leilalte chuan ani chuan ngai thin a, lei a awmte pawh chu a mi ngaihchihna uaiin chuan hrai ruin awm thin tih min lo hrilh sa a ni. Chuvang chuan he tui tam tak chunga thu hmeichhia hian Khawvel mi zawng zawng leh mi ropui, mi lal, mi thil ti thei te pawh kha a zirtirna, a doctrine hmang khan a hrai rui hneh hle a ni. Hrai rui chu a thunun hneh a, a pawt buai hneh hle a ni tih min hrilhfiah vek a ni. Enge tui hian a entir kan tih chuan thupuan bung 70 vek khan fiah takin min hrilh a, amah vek chuan ka hnenah nawh chi zuar thutna tui i hmuh te kha mite, mipuite, hnamte tawng te an ni a ti a ni. Chuvang chuan chu hmeichhe thutna hmun chu tui hmun a ni a, chuti anih chuan mipui tam tak chunga thu a ni. Khawvela pawl member ngah ber chu Rom Kohhran a ni a, 1.3 billion member an nei a. Tin, an thuhnuaiah hian leia lalte, sumdawng hote leh khawvela President, Prime Minister, leader rual kan tih te hi a thununna hnuai awm an ni a. Chuvang tak chuan a nia, tui chunga thu a tih khan tui chuan mihring a entir a, mihring pungkhawm a entir a, mi hrang hranga kha. Chu mi chunga awmtu awm mek chu amah hi a ni a, lei lalte chunga awm mihring zawng zawng chunga awm chu amah hi a ni. Chu chiang takin thupuan bung 70 hian Rom Kohhran min hrilhfiah zel tih kha kan hre chiang thei ta a ni. Tah chuan helai hian kan chhiar chhunzawm chuan thil kan hmu ta. Bung 70 chang sarih chang rit kan chhiar chuan, Tin, van tirhkoh chuan ka hnenah, Engvangin nge mak i tih? Kha hmeichhia leh a phurtu sakawlh, lu sarih leh ki sawm nei thuruk chu ka hrilh ang che. Sakawlh i hmuh kha a awm tawh zet a, a awm leh ta lo va, tin, leilawt atangin a lo chhuak chho vang a, boralna a kal ang. Tin, lei a awm te, leilung pian tir ata nunna bua hming ziak loh te chuan sakawlh chuan hmuh hunah a awm tawh zet a, a awm leh ta lo va, a lo kal leh dawn chu mak an la ti ang, tiin min lo hrilh a ni. Helai hian chiang taka min hrilh taka chu chu sakawlh Awm tawh zet a, awm leh ta lova chu a lo kal leh dawn tih min hrilh a ni. Helai hian ngaihtuah tur chiang taka awm chu he Rom Kohhrana hi a chang chuan sakawlh tiin a sawi a, a chang chuan nawhchi zuar a ti a, a chang chuan Babulon tih te hian he thupuan bu hian min hrilhfiah vek a ni. Thupuan bung 30 in sakawlh tiin sawrkarna atanga intan chho a nih dan min hrilh a, thupuan bung 70 hian nawhchi zuar a ni tih min hrilh a, kohhran a ni tih min hrilh a. Kohhran kal sual zirtirna dik lo hmanga midangte hrai ruitu a nih tih min hrilh a. Bung 18 na Babulon a ti ve leh thung a. Babulon chu zirtirna hrang hrang inzawm khawm, amah hian inzawm khawm an nih danah kha thupuan bung 18 te min hrilh ve leh thung a ni. Chu thil chi thum hmangin he Rom Kohhran hi thupuan hian min hrilh a nih chu. Hun thim hun lai khan Rom Kohhran chuan thuneihna nasa tak a nei a. Pope ina a duh dan anga awm ve duh lo. A thuneihna pawm ve duh lo hnam te kha chu a rawt chimit zel a, heng Heruli, Vandal, Ostrogoth te pawh hian thuneitu bera an pawm ve theih loh avang leh a zirtirna kha an pawm ve theih loh avang khan Pope tih duh dan a tuarin an ral thak a ni. Chutiangin Europe-a lal kan tih German te, France te, England te, Spain, Portugal te, khang lal te pawh khan Pope pawmpuina tel lovin eng lal ruthleng mah an ruah thei lova, Pope ina a pawmpui zel an ngai a ni. Chuvang chuan Lalte a sawn thei a, Lalte a tihniam thei a, a duh apiang kha Lal ah thu tir thei a ni. Chutiang khawpa thunei a nei sang chu he Pope hi lo ni tawh a, he Rome Kohhran hian kha Europe kha lo awp vek tawh a ni chu. Engpawh ni sela, he Pope Francis-a hi Pope hnuhnung ber tur, the last Pope a ni dawn em? An tan chhanah khan Saint Malachi-a'n Pope 112na the last Pope tur a ni a ti a, a sawi kha mah hi ni e. Tam zawk chuan an ngai a, an pawm bawk a. Sakawlh a putu mi thenkhat chuan thupuan bung 70 chang 11 hi tanchhanah hmangin tuna Pope Francis-a hi sakawlh hnuhnung ber tur sakawlh pariatna chu a ni a, a ni hunah hian tawpna kan thleng dawn an lo ti ve bawk a ni. Chulai tea chu kan zir lut chho tawh dawn a nih chu. Hetah hian finthiam a tul zial ang, lu sarih te chu hmeichhe thutna tlang sarih te chu an ni. Lal pasarih pawh an ni a, Panga te chu an tlawm ta a, pakhat chu lo awm a, pakhat chu lo la awm rih lo va, a lo awm hunah chuan rei lo te awm tur a ni. Tin, sakawlh awm tawh zeta awm leh ta lova ngei pawh kha a pariatna a ni a. Pasarih te zinga mi kha ni nghe nghe boralna la kal ang, a ti a ni. Helai taka in sakawlh pariat chanchin min hrilh a. Khatia Vatican in independent Italy sorkar atanga a hmuh atang khan Pope pariatna chiah chu tuna Pope Francis a hi lo ni a. Chuan a pasarihna kha reilo te awm tur a tih kha tuna Pope Benedict the XVI a kha ni e an ti a nih chu. Chuvang chuan khatiang ang zawnga an chhut chhoh khan Pope Francis a hi Pope pariatna chiah a lo ni a, chuvang chuan sakawlh pariatna a ni a, ama hunah hian tawpna kan thleng dawn a tih pawl an awm a, tunah amah dam lo a, a rawn dam chhuak leng em tih pawh kan hre si lo va, chuvang chuan tawpna kan hnaih ta a ni tih a lo sawi pawl pawh an awm ve bawk a ni. Helai Bible chang hian he Pope pariatna tur hi mi sakawlh pariatna tia sawi chu tih tak mai kha ngun thluk lutuk kan en tur kha a lo ni ta. Pung 17 chang sawm tirah chiah khan hetah hian fin thiam a tul zia lang a ti a ni. Fin a tul a ti tlat mai a. Ngun deuh a zir a ngai a, enge zuk sawi tum a Pope zelah kha em ni helai Bible chang hian min hrilh. Eng tak nge helai hian a zuk sawi tih kha hrethiam thei tur chuan fin a tul a ti tlat mai a ni. Chuvang chuan ngaithlatute pawh in ngaihthlak thiam leh zual theihna tur atan rilru tawngtai lo hmang turin ka han sawm nawn leh cheu a ni e. Hetah hian finthiam a tul zia lang lu sarih te chu hmeichhe thutna tlang sarih te chu an ni, lal pasarih pawh an ni a, a ti a ni. Tlang sarih chu tlang pasarih te pawh an ni a ti tlat mai a. Mak deuh maiin tuna Vatican khu Seven Hills of Rome an ti a Vatican awmna hmun khu tlang pasarih chunga awm a ni ve tlat mai a. Chuvang chuan khumi Vatican sawina khu niang an ti ve bawk a ni. Eng pawh ni sela, enge helai hian a sawi tum tih hrethiam thei tur chuan Bible zir dan formula kan hriat hmasak a pawimawh a ni. Bible zir mite chuan Bible kan zir dawn reng rengin a ziaktute hian engtik hun lai nge an ziah? Khati hun lai an ziah hun lai khan khawvel hi engtin nge a awm? Khati hun lai khan sorkar in relbawl dana kha eng ang relbawl na nge? Tin tu hnena sawi nge, tu tana sawi nge, a va sawi te kha eng ang mi nge tih te hi a background story kan tih tak mai, a chheh vel chanchin a hi hriat chian hmasak a ngai an ti thin a. Chu chu Bible zir chian dawn reng reng chuan a pawimawh em em mai a ni. Chuvang chuan Johana hian tuna thupuan bung 17 a a sawi tak mai sakawlh pariatna tih hrefiah thiam thei tur hian Johana hi engtik hun lai mi nge tih hi kan hriat chian hmasak a ngai a ni. He hmangaih Johana hi Isua zirtir zinga mi kha a ni a. Tichuan a zirtir pui dangte kha martarin tel sawa ten thlak a, a then ram sakawlh te nen te an insual tirin a then an tihlum a an khai kang a, kraws ah an kheng bet a a then. Chutiang chuan nasa taka nghaisak vekin an awm a. Amah Johana erawh hi chu Patmos thlir kara khawhar taka tan tirin a awm a ni. Amaherawh chu chu thlir kar a tanna hmunah chuan Lal Isua'n a van tirhkoh kal tlangin inlahna ropui tak thupuan bui lo pe a nih chu. Johana zia hun lai hrethiam thei tur chuan Rom sawrkar hran vang hun lai tihna a nih chu. Rom sawrkarin Kristiante ti duhdah vang lai hun, Rom sawrkarin Isua zuitute a tih duhdah vang lai tihna a lo ni ta. Chuvang chuan Johana chu Rom sawrkar awm hun laia tang a nia, Rom sawrkar hun laia a ziah a ni tih kha a chiang a ni. Lal pasarih pawh an ni a, panga te chu an tlawm ta a, pakhat chu a la awm a, pakhat chu a lo la awm rih lo va, a lo awm hunah chuan reilo te awm tur a ni, tiin min hrilh a. Helaiah hian chiang taka sawi chu Johana hian Lal pasarih te pawh an ni a, tiin min hrilh a ni. Johanan he a tan hun laia amah tihrehawmtu leh tiduhdahtu chu Rom sawrkar kha a ni. Rom sawrkar hma lamah hian eng sawrkar te in nge Pathian mite lo tiduhdah tawh? Nichina tira kan sawi ang khan sakawlh tiin a sawi tum chu Pathian mite tiduhdahtu sawrkar zela kha Helai thupuan bu hian sakawlh tiin a rawn sawi zel mai a ni. Chuvang chuan he Rom sawrkar hma lamah khan eng sawrkar te in nge Pathian mite lo ti duh dah tawh tu? Chumi hrethiam thei tur chuan tlang sarih te pawh an ni a tia tlang tlang reng reng chuan Lalram a lo entir ve zel a. Chuvang tak chuan eng Lalram te in nge Pathian thupek kengtu te lo ti duh dah tawh tu te tih ka hriat a ngai ta a ni. Rom sawrkar hmaa Pathian mite tiduhdahtu sawrkar chu hengte hi an ni. Rom sawrkar hma chiah chuan Greek sawrkar ropui tak kha an awm a, anni pawh kha Pathian mite tiduhdahtu tho. Greek sawrkar hma chiah khan Persia sawrkar an awm a, kha Persia sawrkar pawh kha Pathian mite tiduhdahtu Israel te sala mantu kha an ni. Tin, Persia ho hma chiah khan Babulon an awm ve leh a. Babulon mite pawh khan Jerusalem kulh leh temple te chhuchhia in Nebuchadnezzar khan salah a la vek a nih kha, Israel ho kha. Tin, chumi hma chiah chuan Assuria salah hnam sawm te an tang a. Tin chumi hma chiah Aigupta salah, Aigupta salah khan Israel fate kha an zuk tang bawk a nih kha. Chuvang chuan heng zawng zawng hian a entir chu Pathian mite lo ti duh dahtu ram te kha a rawn sawi ta. Panga an tlawm ta a tihah hian Johana kha Rom sawrkar a awm mek a nih avangin panga tlawm ta te chu a indawt chho danin Greek te, Persia te, Babulon te, Assuria te leh Aigupta te kha an ni. Chung lalram panga te, Pathian mite lo ti duh dahtu, Pathian thupek vawng tlattute lo ti duh dahtu ram panga te chuan lo tlawm ta tih kha Johana khan Rom sawrkar atang khan a sawi ta a ni. Pakhat chu la awm mek a ti a, chu la awm mek a tih taka chu amah mantu sawrkar ni mek Rom sawrkar a sawina kha a ni a. Parukna taka kha panga an tlawm tawh a, amah Rom sawrkara kha a parukna chu. A pasarihna chu a lo la awm lo va, a lo awm hunah chuan rei lo te lo awm ang a ti a. Kha Johana hun lai khan he Rom Kohhran kan tih Papal rorelna, Pope rorelna kha lo la chhuak lo a ni. Johana thih hnu kum zahnih dawn liam hnuah chauh khan he Pope rorelna hi lo chhuak ve thei chauh a ni. Chu chu a lo la awm rih lo va a ti. A lo awm hunah chuan rei lo te awm ang a ti a. Sawi ang tak takin AD 138 ah Pope in lalna a rawn chang a. Tichuan, Pathian thunga awm tlat te, Pathian thu zawm tlat te, Reformers ho kan ti Protestant ho kha a rawn suat ta, a rawn ti duh dah ta. Kum sangkhat zani sawmruk chhung a rawn ti duh dah a, kum sangkhat zasarih sawmkua leh pariat khan a thuneihna kha laksakin a awm ta a ni. Chu chu sakawlh pasarihna tak mai a chu. Khami Rom Kohhrana kha, Papal rorelna, Pope rorelna kan tih taka kha. Tichuan chang sawm pakhat na atangin kan chhiar ang. Tin, sakawlh awm tawh zeta awm leh ta lova ngei pawh kha a pariatna a ni a, pasarih te zinga mi kha a ni nghe nghe a, boralna a la kal ang a ti a ni. Sakawlh pariatna a tih tak mai hi pasarih te zinga mi a tih avang khan Khang, Aigupta, Assuria, Babulon, Persia, Greek, Rom sawrkar leh Rom kohhran, khang pasarih te zing mi kha ni dawn tih min hrilh a. Chuvang chuan khang zinga mi kha tunge ni tih hrethiam thei tur chuan thupuan bung sawm pathumin sakawl pakhatna kha hliamin a awm a, a lo dam leng a ti a, chu chu kha Rom kohhrana kha a ni. Chuvang chuan thupuan bung sawm pasarih sakawl pariatna tih pasarih te zing mi kha ni anga tawpna kal ang a tih Taka chu tuna Rom Kohhran tho a hi. Chu chu a thuneihna laksakin awm tawh a, mahse a rawn ni leh dawn a tia. Chuvang chuan chu pariatna taka chu pasarihna zinga mi kha ni a tih vangin he Rom Kohhrana tho hi a pariatna chu ni dawn a ni. Chu sakawl pariatna awm tawh zet a awm leh ta lo va. Pasarihna zinga mi kha ni a, a thuneihna laksakin a awm a awm leh ta lo va, a rawn awm leh dawn a tia. Kum sanga 1919 khan a rawn awm leh a. Chu chumi a rawn awm lehna chu leilawt atangin a rawn chhuak chho ang tia leilawt chuan Setana thil tih theihna chakna a entir a. Chuvang chuan he a tawp a thil rawn thleng chho tura hi Setana thil tih theihna nena rawn in thuai chho tur a nih vang hian a chak dawn hle a ni tih pawh kha a chiang a ni. A hma sakawlh dang pasarih hmanga Setana hna lo thawh ai daih khan he a pariatna hmang hian a thawkna dawn tih a chiang a. Tichuan kan chhiar thlak chuan he thui kan hmu ta a ni. Chang sawm pahnihna tin ki sawm i hmuh te kha lal sawm ram la nei lo te an ni. Khang ki sawm te kha enge a nih hrethiam thei tur chuan he Bible chang hian lal sawm ram la nei lo te an ni a ti tlat a. Ti a nih chuan ki sawm te chuan sawrkar hrang hrang a entir a nih chu. Thuneihna tak tak la chang si lo sawrkar hrang hrang inzawmkhawm chhoh a kha khawvel sawrkar thil tih theihna nei ho hrang hranga hi a lo entir a ni. Nebuchadnezzar a mumanga ke zung tang sawm te kha inzawmkhawm an tum anga an thei lo vanga chutih lai tak chuan lung lo thlawk thla khan a rawn chhu chawrh ta van Pathian sawrkarna kha a rawn thleng a ni tih min hrilh a. Chutiang chiah chuan he ki sawm te hian a entir chu Lalram sawm, Lal sawm a ti a. Lal sawm chiah chiah an ni nge ni dawn lo tih erawh chu hunin a hril dawn a. Mahse he sawm hian a entir kan hriatthiam theih dan tur berah chuan political thuneihna nei, sorkar thuneihna nei hrang hrang te, heng thil tih theihna nei hrang hrang te hi a entir a nih chu. Chung ho chu he sakawl parit a nen hian an tang dun dawn tih min hrilh a ni. Engpawh ni sela kan chhiar thlak chhunzawm ang. Darkar khat chhung erawh chu sakawlh nen thuneihna an la chang ang. Chung ki sawm te chu sakawlh nen darkar khat chhung thuneihna chang dawn a ti a ni. Darkar khat a tih chu rei lo te, hun rei lo te sawina a ni a. He hun rei lo te chhung hi thuneihna la chang za dawn tih min hrilh a ni. Khawvel sawrkar tangrual inhlawmkhawm chho leh he sakawlh, sakawlh pariatna kan tih he Rom Kohhrana hi inzawmkhawma thuk tak an nei dawn tih chiang takin min hrilh a nih chu. Mahse a rei dawn lo a ti tlat mai a ni. Helai hian a rei dawn lo a tih chhan hi kan ngaihtuah nawn a ngai a. Pathian atanga chhuak a nih loh chuan inpumkhatna tluantlingin neih theih a lo ni miah lo va. Mihring pawh hi. Kan inmil lohna hrang hrang hi Krista kan vawn ve ve chuan kan lo inpumkhat thin a ni. Pathian avang chauhin inpumkhatna tluan ting a lo awm thei. Inpumkhatna tak tak kan tih te, thawhhona tha ngial nghet zawk kan tih te reng reng hi Pathian thu atang a nih loh chuan a nghet thei lo reng reng a. A chhan chu remna chu Pathian atanga chhuak a nih tlat avang a ni. He khawvel inzawmkhawm kan tih te, khawvel inpumkhat kan tih te, sakawlh te nena han in thawhhona inpumkhatna reng reng pawh hi Pathian atanga chhuak inpumkhatna a nih tlat loh avangin a rei thei lo a ni. Chu chu Bible hian chiang takin min rawn hrilhfiah nghal a ni. Chang 13 naah, Chung chuan thukhat vuahin an thil tih theihna leh thuneihna chu sakawlh an pe ang a ti a ni. Chu an thil tih theihna, an thuneihna zawng zawng, an chakna zawng zawng te chu sakawlh kutah an hlan vek dawn tih min lo hrilh sa a nih chu. Tunah hian kan hmuang chiah hian Rom Kohhran hotupa chuan thuneihna an nei em em a, khawvel sorkar reng rengin thurawn lak nan an hmang a. Nikum khan G7 pawhin AI tuna Artificial Intelligence khawvela kan hmanraw thar ber Hmang tur pawh hian thu rawn lakna ber chu Pope a ni tlat a. Pope in thu a rawn sawi phawt a, a rawn pawmpui phawt loh chuan khawvel sorkar ropui ber ber te hian an hmang ngam tlat lo a ni. Chuvang chuan Pope pawmpuina a ngai tlat. Khawvel sorkar reng reng hian harsatna an neih hian an thuthlenna leh remna rawn siam theitu a an beisei ber chu tuna Rom Kohhran hi a ni zel a ni. Chu chu helai Bible chang pawh hian chiang takin min lo hrilh a, an thuneihna zawng zawng chu Sakawlh an peng a tia, tunah hian a thleng mek a thleng zel dawn bawk a ni. Chuan eng nge sawi le? Chang 14 naah, Chung chuan Beram no chu an do vang a, tin, Beram no chu hotute hotu leh Lalte lal a nih avangin an ni chu a hneh ang a, tin, a hnena awm kohte, thlante, rinawmte chuan an hneh bawk ang, a ti a. Chu khawvel ṭanrualna inpumkhatna chuan indona a rawn keng tel dawn tih min hrilh a, an do tura chu Beram no chu an do vang a ti a ni. Helai hian chiang taka min hrilh chu thupuan bung 60 ina Harmagedon a sawi tak mai kha helai hmunah hian lo thleng dawn a ni. Chu Harmagedon chu physical taka sipai leh sipai inbeihna buai buaina ni lovin Harmagedon indona chungchang hi video ah fiah taka kan sawi tawh vangin len lo te kan awm chuan link kan dah a tahin kan lo en dawn nia. Chu indona tak mai chu Harmagedon indona chu a rawn thleng dawn a ni. Khawvel tangrual pawh kaihhruai hnuai inpumkhat mek a chu. Chumi tak mai chuan Pathian mite do tumin theihtawp a rawn chhuah dawn a ni. Mahse enge sawi? Lalpan a hneh dawn tih min hrilh a ni. Chu chu thupuan bung 16 ina a lo sawi, Berbu parukna tlakna kha Euphrates lui kang chat a tih tak kha. Khawvel inzawmkhawmna inpumkhatna tak mai chu a chat dawn a ni. A chhan chu, chu a chah chhan tura chu min hrilh nghal, min hrilhfiah nghal a ni. A chhan chu, chu a chah chhan tur in an inpumkhatna thukhat an vuakna tak mai chu a keh chhe leh dawn a. Chu chu Isua lo kal leh hma ngeiin a keh chhe leh dawn a, a keh chhiat chhan tur pawh ti hian min hrilh a ni. Chang 16 naah, Ki sawm i hmuh leh sakawlh ngei chuan nawh zuar chu an hua ang a, engmah nei lo leh saruakin an siam ang a, A sa pawh an ei anga meiin an hal ral ang. Ki sawm i hmuh leh sakawlh ngei chuan nawh ti zuar chun huang a tih chhan chu. Ki sawm chu khawvel sawrkar inhlawmkhawm. Sakawlh helaia sawi chu USA Protestant kal sual a khu. Khu America sawrkar a khu. Tunah pawh hian khawvel sawrkar tangrual leh USA hi an inpawt hrang daih nia tunah hian hei kan hriat kan hmuh vek ang hian. America chu mahni a ding nalh a, khawvel sawrkar tangrual chu lehlam pang an ding khawm ve thung a ni. Ki sawm chu sorkar tangrual, sakawlh chu America, nawh tizuar chu Rom Kohhran. He Rom Kohhran nawh tizuar Kohhran hian khawvelah hian remna leh muanna pe thei niin a insawi a. Sik leh sa humhalhna climate movement kan tih climate change chungchanga thuchhuah siamtu leh khawvel pawn an zawm. A hmalakna reng reng chu khawvel hian an thlawp em em a. Khawvel hi siam tha leh thei niin a insawi a, a inpuang a, chu chu UN meuh pawn a thu an zawm a ni. Amaherawh chu a thil tiama a thil ti tura a insawi chu a ti hlawhtling thei dawn lo. A chhan chu kan Bible hian kan khawvel hi mihring siam that tur a ni tiin min hrilh reng reng lo va. Lal Isua ngei pawn kan khawvel hi a chhe zel dawn. Chuvang chuan lo kal leh dawn khawvel tawp thil thlen dan tur te pawh min hrilh vek zawk a ni. Khawvel rawn siam tha leh theitu chu amah zawk a ni a, lei thar leh van thar min pe zawk dawn a ni. He kan khawvel hi chu bawhchhiatna a nih vangin a chhe zel zawk dawn. Chu chu tuna Rom Kohhran ve thung hi chuan khawvel hi siam that leh theitu niin a inngai a, a sawi a, mi pawh a tiam a. Chuvang chuan Vatican-ah hian khawvel sorkar hruaitute leh company lian zawng zawng te hi an thlawk lut zut zut reng a, thurawn an zuk la a, a thu ange awm turin thuthlung te an ziak ho za a ni. Mahse chu a thil tiama chu engmah a lo nih loh zia khawvel sorkar ho leh Tuna America ngei pawh hian chiang takin a hmu dawn a nih chu. Tah chuan engmah a lo nih loh zia an hriang a, an haw hle dawn tih min hrilh a ni. Tichuan chang 17 ah chung zawng zawng lo thlen chhan a chu ti hian min hrilh ta a ni. Pathian thu te chu a thlen hma loh chuan a duhzawng an tihna tur leh thukhat an lo vuakna tur leh an ram chu sakawlh hnena an pekna turin Pathianin an thinlungah a tir si a tiin min hrilh a ni. Helai thu hian chiang taka min hrilh chu kan Pathian hi engkim hretu leh hmu tlang vektu a nih zia chiang takin a lo lang a. A thupek awi duh lo ho zawng zawng pawh hi a inhlawm a inhlawm khawm tir vek dawn a ni. Anmahni duh ang ngei hian a inhlawm khawm tir ang a, a dik zia leh a ropui zia tarlanna atan hmanrua a hmang mai dawn a ni. Engvang nge kan tih chuan a duh loh zawng an tih tlat a hnu. Chuvang chuan sual lampang chu hal ral turin a intel khawm dawn a nih chu. Chu chu Pathian remruatna zawk a lo ni. Tichuan, chiang takin min hrilh chu chang 18 naah, Tin, i hmeichhe hmuh kha khaw ropui leilal te chunga roreltu chu a ni, a ti a ni. Chu hmeichhia chu he thupuan bung 17 hmeichhe nawh chi zuar tia a sawi chu chang tawpnaah hian a rawn sawi fiah a. Chu chu leilal te chunga roreltu he Rom Kohhran hi ni tih fiah takin min hrilh ta a ni. Tuna kan zir chhuah hian chiang deuh min hrilh tak a chu he Rom Kohhran tak mai hi tuna a pariatna sakawlh pariatna chu a ni a, khawvel sorkar tangrual nen America nen rawn thawk hovin chu inhlawmkhawmna tak mai chu a rawn thleng mek a, a rawn thleng zel dawn a. Mahse he inhlawmkhawmna a fulfill na a thlen kimna taka hi chu darkar khat chhung hun rei lo te chhung chauh a inpum khat thei dawn tih min hrilh a. Chu chu tuna kan hma lo thleng tur chu a ni. Tuna kan hmuh lai mek ve thung chu he inpum khat a nei tur hian an kal mek a. Inpum khat a tluantling nei turin tunah hian kil din atangin ti hian ecumenical movement hmang te, Climate change kal tlang te, thaw hun tur thuthlung hrang hrang kal tlang te, indona avanga inpumkhat a ngaihzia hmang ten inpumkhatna tur hian tian hma na chho zel a. Tichuan chutah chiah chuan khawvel chuan chiang taka hmuh chu inpumkhatna mihringin an lo siam ve avang hian kan khawvel chu a tha sawt ni lovin mihring inpumkhatna leh mihring tanhona hian khawvel chu a lo siam tha thei aw zawng lo. Pathian tel lo chuan engmah lo mai an lo nih zia kha An mahni leh mahni a inhre chiang dawn a, tah chuan intihbuaina nasa tak a lo thleng dawn a ni. Chu tak mai chu thubuan bung 60 berh bu lo tlak thu a, a parukna in Euphrates lui kang chat a tih chiah kha an inpum khatna kha a lo keh chhe dawn a nih chu. Thesalonika thawnkhat bunga chang thumah chuan Muanna leh himna tia an sawi lai takin hmeichhe nau vei angin chawp leh chila boralna an chungah a thleng ang a, an pumpelh tawp lovang a ti a ni. Tunah hian khawvel chuan inpumkhatna te, remna te an sawi nasa. Donald Trump-a ngei pawh a rawn sawrkar tir atangin khawvel remna siamtu leh remna thlen theitu niin a campaign bawk a, chutiang tur chuan khawvelin kan lo hmu a, a rawn kalpui dan pawh a ni mek bawk a ni. Chutiang tho chuan Pope Francis-a te pawhin khawvel ralmuanna awm theih dan tur te, inpumkhat dan tur ten au hla a ni ber bawk. Khawvel hmun tinah chu chu thil thlen dan chu a ni. Mahse, remna leh muanna hetia an au lai tak, an tih vel lai tak hian tawpna a rawn thleng thut dawn tih chiang takin min lo hrilh a ni. Chu chu ni keini pawn kan channel kal tlang a, he hun nung thuchah kan tih thupuan bu bika hi kan rawn aupui nasat chhan em em chu tawpna kan hnaih tawh tih hi a ni. Nang leh kei Kristian Isua zuitu hian kan zui Isua hi a hmel kan hmu tep tawh a. Chumi a hmel kan hmuh tep tawh vang chuan tun hun hi inbuatsaih hun chu a ni a. A lo kal leh dawna thil thleng tura sawi te a takin ti hian kan hmu chho mek a. Khawvel chuan heng hi remchangah hmangin inpumkhat a ngai a ni an ti ve thung dawn a. Chung lam Pathian kutah innghat lovin mihring thiamna leh finna mihringah innghat zawkin tunah hian khawvel chuan hma a la a ni. Mahse heti lai tak hian tawpna a rawn thleng thut dawn si a. Kan Pathian kut chak takah hian innghah hi a van tul em? Chu chu kan zir chhuah a ngai lai chu a ni. Keini pawn thahnem ngai taka hetiang video kan rawn siam chhan te, midang tam takina thu tak kan lo hmuh theihna tur atana kan hun tam tak kan rawn seng ral chhan te hi a awmzia berah chuan Lalpan min hmangaih vang zawk a ni a. Lalpan a hmangaih che a, boral lo turin a duh che a. Tin, kan hma thil lo thleng tur te hi hlauthawng lo turin a duh che a ni. A chhan chu kan Pathian hian engkim hi a hmu tlang vek a, a control a hnuai engkim a thleng dawn a, thil thleng tur zawng zawng min lo hrilh sa vek a ti hian amah rinna nghah mai kha a hahdam thlak em em mai a ni. Mi thenkhatin kan video te en chhuak lo ten sakawlh in buaipuia intihhlauhthawn leh a ting velah in buai a, sakawlh buaipui ngai lo, Isua hian khat ila tawk tih te kan sawi fo thin a dik e. Tuna keini pawh hian kan sawi ber chu thil lo thleng tura hi min lo hrilh sa a, lo thleng ngei ngei dawn a. Mahse hei hi lo chi ai lo hlauh tur a ni lo. Kan Pathian hian engkim a hre tlang vek a, hmu tlang vek a, amah rinna nghat te tan chuan engmah hlauhthawn tur awm ve lo tih min hrilh sa a ni. Engtinge kan hmuh kha? Tin, lei a awm te, leilung pian tira ta nunna bua hming ziak loh te chuan sakawlh chu hmuh hunah awm tawh zeta awm leh ta lova a lo kal leh dawn chu mak an la ti ang, a ti a ni. Chu, leilung pian tira talh tawh nunna bua hming ziak te kha te kha chuan mak an ti ve dawn lo, thil lo thlen dan Khatia Rom Kohhran rawn in ro lak ropui leh dan leh khawvel sawrkar han ṭan rual vel dan an hmuh khan nunna bua hming ziak te chuan hlauhthawn nan nei ve dawn lo a ti a nih chu. Hlauhthawn a nei te chu tute nge nunna bua hming ziak loh apiang te chuan an hlau dawn a ti tlat a ni. Chuvang chuan Isua Krista neitu kan nihna hi a hlu tulh tulh dawn. He kan hma thil lo thleng tur min lo hriat lawk tir vek tu kan Pathian hian amah rinna nghat turin min ti a nih chu. Chu tak mai chu keini pawn video ka rawn siam chhuah chhan hi a ni. Sakawlh pariatna chu tu dang ni lovin Rom Kohhran tho kha a ni a, kha pasarihna tho kha a ni dawn a. Mahse amah mai ni lovin America nen, khawvel sorkar zawng zawng tangrual nen an rawn inhlawm khawm dawn a. Pathian thupek awih te do tur leh tiduh dah turin hna an rawn thawk leh dawn a ni. Chutih hunah tak chuan Pathian humhimna a lo thleng ve dawn thung a, ama mite chunga humhimna kha chu tak mai chu tun hun hi inbuatsaih hun chu a ni a, tun hi hun lawmawm chu a ni. Lalpan thu kan zat tan malsawm rawh se. Tawngtaina kan nei ange. Lalpa, tun darkarah khan khawvel thil thlen dan te i lo hmuh lawk sa vek a nih zia te, i thu hmanga min lo hrilh vek a nih zia te tunah khan kan han tarlang a. Khawngaih takin ngaithlatuten hriatthiam theihna an lo neihna turin leh insiam thar chakna thinlung te neia sual hawisan chakna thinlung te an neih theihna turin i khawngaihna min hmangaihtu Isua hmingin ka dil e. Amen.